Mizo em ni ziak tu Lalṭhamawia Leiri furlai ania mei che an che le kho cheng in ban ti ka nei lowe an lo ti thin ang zong zong chu kan chang zowa in rin ni a ruwa sur tluk reng mai na tul po soi thei lo sek deuin in chunga meilum kan ai ku reng mai ani zingdar kwa vela chuan tlanga walo auri lo lawa nimin lama kan kho then oma mi bo tukin thlengan la mu lo thu le chumi zong tura the piang kal tur ti thuron puanga khonwam lo ne na phurom lo kher mai amai ro chu phurom lo ema wanga kal lo la mero katum hau lo thung Mizo tlangwal kania ka kal ngei na tur thilani tlat ka meilum ai lai chu tho sanin ka in buat sai ve trana tui chofun puan torchlight le ka momo tur chi ka ken tur chu ka nui min lo siam saka film khur turin min cha mol boka ka in siam zo chuan in nga khom na turan ti lampan chuan thel ret puan nen ka in khum chuak ve ta naka in nga khom na hmun ka wa thlen chuan motor nga kin an lo om thap to hloma chuak chawe ti lo chuan karila tram hal der mai le ngal minute thum vel kan nga nu chuan marlama tanga thom na takron ri phei chuai chu kan ria kan zinga pakhat primary school a zirti tu na thokaron om thar chuan eng thom nge ni nga ya wamak ve alo ti wata midang hola in chang tamai lo chuan kan han nui pui ma sale te a kan kom chakpa palura chuan nui huwa chungin kan khoba sani chu atiliam puata asoi zo rual chuan kan lo nga le em kan khoro hlu puji nga gypsy chu kong koya ron in her chuak ve ta luaya eng rong ber nge ni soi the ni to lo aron nai zela thir chia phure moti mai turin a thom la chu na tol mai le ngal kanom na zo na ron thlen ma dewa tang chu na khal tu pa le nei tu pa ni bok puji nga chu voi thum lai ron dak phei ora avoi lina chuan kanom na zo na tak chuan ron ding chik tru ta chu vele kabula mi te chun lon hal sunga keile zirtir tu pa ero chu anung ber zon thlak rem la ya thlamuang lo zetin gan chuang ve ta a kan wa han chuang nem tak kan khuwa hi thingtlang in za chuang orom na ni a jibro tina po ve re chawani ruwa surin konga tinal ko ya a chesi kan tot boxi kan thledul duala patling hi kan in chul pial thuak reng mai kong nal khuar boxi kan han lu chia de chuan kan chuan na motor chu chim mayang tiwan lo om thin tak zirtir tupa nen lawa wanga voi nga zet kan chuknu chuan kan tumram chu kan thleng ve ta motor atang chuan kan han zuang thla ui ve chak hloma an kho VC member pakhat chuan zondan turwa mannan siam chu lo puang lo lawa reivak lo kan thu chol lek nu chuan ke ni ho po an khotlak lam hrui pui mual an ti lama chuan an khotlangwal mi som nen kan in zui liam ve ta dia konganal boxi kan in tol thluk chok chen hlom maya bozong tura chuake ti lo chuan kan han nui le dar thin an khotlangwal kankal rol pui te soidanin kankal na tur chu arama cheng se viu mai hi ni ome hrui pui mual an ti chu kan thleng ta an tlangwal dam rei ve to lam chuan ruwa man na han siam zunga atam zok churam chin thelo kan ni wangin kan kara an tlangwal ho chu in sem dar tira chu tiang chuan in hlat lo te in kan in tlara amual chu kan tuam top don ani chu pa vek chuan mual dung lian le thui takania kan tuam chhuah sen don lo wangin kan kal to na chin chianan kha tok in thingpil thel zeuila thang atia aram leilunga chengchiat ema wang chuan film khur turin min cha mol boka kan mi zon chu nula kum som ni pangami nulian lem lo le chair lam deuh mi pa ngai ril ru phak chia lo ani thu chia kan thave a motora kan chuan that ve ngam lo wanga kan ke chir dia kai kan boi pui talangin thala kan tar chu en na chang reng kan lo thave lo kan kal zela kan bulami te nen in hlat lovin kan in kar chu mukim vek thei turin kang kala kan zinga pakhat la chuan fiam thuti tak devin kei chu ka mudu mi alo nia alo ti thul kan nui le hok thin chutia kankal zelai chuan ka dinglamami an khotlangwal asir berakal chu ko pang oya che sual palta hlau mai
mase na lutuk lova akal chhun zom ve le thei maya amai ro chu a hmun a rem lo deuh wangin a sir bera ka kal ta zoka kan kal le hret nu chuan kham ko oi ve deuh sang lutuk lo hi lo oma a hnuai lam chu en tura zu chu ka tha ka ti hle mai akal khana omem ti te kan ena har salo hel na rem chang lo om hlau ba ka a thlang dewa chhuah le mai thei ni na lang boka ka sirami ne na chuan heta hian kan lut thlang e o apia chon karon chuak chho le mayang ka tia ani chuan apang le lama tangin thei angin lo thlek ve boka phim khur taka ka chuk tham lai chuan eng thil nge ka ra fu ni ka ke phet zoka ka tol thlata chiam mai chuk thak ka tum na tho ma ni se tum aya main ka thlenga ka mong tam veilam la chu a thi pe me mai le ngal ka ke kor chu pot thlain kan ena alo sen tut mai ka khel borvel chu ka in so na lek leka ma se eng tin tin ema chuan a ti lui thei ram ka sira kalpa chuan inaim aron tivata nalowe ka thalutuk ka tol thlak na chu kan en chawa ka thelret pon khum chu tret nuangin thingtang ro alo in ba ta khum thlak ani to chuang lawang tin ka ladu talawa ladu po nila a hu phur om ve dewang shui pui mual ti taka shui zam chi sang sang alo nok nuai maya kalpo sot hlei thei lo ka sira kalbok chuan ron chuk ve nga em aron ti lau lawa ngai lowe aron aw le a ani chuan ta khan ron chuk tlang la thlang dewa khwan kan in po mai don nia o helai chu kalna chi ni lo aron tia ole karon en mayange ka tia ani chu kham ko chung lama chuan a kal liam ta a chung lama tanga en nang ngot ani lo a nok e me ma hrui chi sang sang ling nei chi nen a in phan na samai si ka kal sot hlei thei lo chutia chem ne na ka in vai sut lai chuan ka hnunga thingtang ro tliak ri rop thom ka hria a ka han ena eng thil ma chu ka mulem lo ka kal le maya angai ang bokin chem nen ka in vai le a ka hnung lama bok thom ka hrele ta hoile du lovin ka kal zela ma se aron nai tel tel ka hria ta wang chuan ka han hoile ta ka phuna chaltuk ka hnung lok lam nga vel ora chuan mei che pakhat hian dingin min lo en renga ama chu dang bela a mui chu duk veka a kor fual trial hak chu tret nuang to asam sei zet mai chu roina nan pial zun boka ara pom lutuk alu chu muang chang in ding le veila ma thle ton bek bek renga chuta chiang zetin minon ena minjong em ni aron tia zep lo chuan ka lau dewani ka ham hai veka chhana chang po ka shelo minjong em ni aron tile a o khur deuh lek lek hian o nangma hi em ni chu vele lu bu nguta engtia ti zel tur nge ka hre thiam lo ama zonge ti lo chuan ka muta chenga ka hlau le boxi a in hera kalmaya tum nin ka hria chutia kaltir ngot chu ni thein ka hre boxi lo hey khongai kaldon kan zong na sal tuk che kalsu kan tingota ani chu muang chang hian aron hoile ta anui ta huk khuk mai mirap lutuk ka thian te chu ka aw ta ngek maya chu vele nui chu top muka a in hera a kal to na lam kham ko phena chuan a kal liam ta a thian te la chuan min chang mai si lo za po ka don theilo ka aw le vaka kham ko chunga tang chuan aron ei ta hlau mai ka hoi chawa ka mu phak si lo lo me ro kim lo kom na hian rong kal ro ka ti taringota ani chuan enga tinge ron chho jok ro kan pia lama mi ten an hmu ni ome miron awa midang chung kal to a ka rong ko don chia che a enga ani thailo heta hian ka mu lom ron chuk wat la ni mai kita ke na chaw lom ti paina kalna lam chu ka ko ka miron mu phak lo ti lam ka ngai to lo ani po chuan ngai na hriat lo mel kher mai ka har chuak zok hian ka hria ka lau le zual sota ka bing ngal mup boka enge mo ka hriat ni thiana ron chukla ka ron chove bokang kan tingota anuya za dewin ka hria ron choro kalong ha kang che khoilama tang nge ka chhota kang
ka kalna ngai ka le don chuan ka kalna khana chhawa kham ko phena khian a lut chho bok si thlanglam ka chuk don chuan kala har si chuba ka thlang dewa ka chuak thlanga manin chho le wa ka ngai don bok si engtin nge ka ti ta kang ruwa surla chuan banzai re ngarel thei si lo ka kalna lam tur ngai to karil ruin sual rap rap lai chuan minon aw thota o enge ka tia engmani lo atile daya ka ngai thalo tak zet ka kalna nu kha mei chera pomzet mai kalliam na a le chho le chu ka ngam tangang lova thlanglam atanga kala kalkwal wak chu ka du ta zoka ka thian pa chu ka han awa thian pa thlanglam atang hian ka rong kualange min lo hak ro kham ko cheng che tak mai hel tum chuan ramlam paning ka kal thale ta a mani to ka inti pa ve tak kha kani sin mole ruizam nok tak kara chuan rem le rem lovin ka injep thla chem chu ka keng thona a sa fai ai chuan akara inje mai chu ka du to zo ka han hoilet zoka ka thian pa chu lang phak reng lo min mu phak lo ti ka hre chuaka ka man mo zual sot anal boxi ka kal lei thei lo han tar phei khokin na langam ti chu ti mai ani lo nen ka thinarim lur to mai chutia ka in ham boi vio lai chuan ka hnung lama mei che tong ri om tlating ka hria ka ding chota ka hoilet ngam lo she takin ngam le ngam lovin mit sir hian ka han mel troka ka rei kha mei chera pom lu tuk mai khan bokwak lek lek hian min lo zui thla chu ni in mihring fa pa hian alo van lo thei ngai em ka aw thota ka en zui ngam lo man mo lu tukin malama chuan tlan kan tuma ma se munin azir ngang si lo mei che o dik tak fia vak lo hian min zong em ni min lo ngak ro aron ti ni chu nga chu soi lo malam paning ka kal sau sawa ka ke ding lama kara chu tleu thuta ka tum lo na lama chuan ka tol thlata puata eng tin tin emo ruiza ma chuan ka in ham tang hlawa man mo de wa tho tlan zui mai ka tum chu enge muni hian min man bet ta thlat mai ka tang ta thlata eng thilin nge min oi bet ka shelo kamang ang lutuk lau to box si chuan thian pa min manania ti in ka aw ta vak maya ko lokal lo mangang su ari van moi em ma se lo thleng har lutuk ko om dan chu ka shemu mal to lo ka kalna nulam chu ka han ena kha mei che dang bul mai khan min lo thli renga ka aruai to ka mu fi lo tiela ka kho mu chu thim ruaya eng ma ka shazui ta lo harte thiampa harro angkal wa tangai chu o chu fi lo ria in ka hria min soi nok ti ka she boka ka har deuta hei thiana ibula ko mania thoro angkal wa tangai atia amai le kor om vela chon chir de ka kai nuaya ani po chu thlabar hle ti ka she thiam ngala engma po soi to lo chuan tho kalmai chu kan tuma ma se kala tho thei lo min lo laman rengem ni min laman betlat tu chu ka han en chianga kaipte chu hruizam nokin lo bat tlat mai lo ni kan phel sok soka man mo tak chuan gangkal ta ka thiana chu mela dik lo a phok hru renga a man mo em mai boxi keipo chu tiang tho chu ka ni khonge midang anom tia ka zo na chu chota ti bak in min chang lo tholop lop chung chuan mun rem tak kan thleng hlol maya kan ha dun lutuk ma se tu jok ma in chol kan soi lo ka ma chuan man mo de wina kal hloka ke in nung lam hoi zuk pa in man mo de win ka zui boka enge chan chu in jok her kan ngai lo kan thian te omna lam chu kan pan zela kan vatlen chuan ruang chu thelret pon le ponin an lo khu hluna a zona turan lo siam mol boka kan kho tanga kal ve zir tir tu pa chuan inon thleng thei mo in aw thom ha kan lo hria a lo tia keini la chuan chan mai na chang kan hrelo kan thungoi reng ringot mai anu dewa chuan ka har zoka nia kalvela harlu tuka tiringot in ka changa angai thalo deuh nge mani in nuam lo deuh em ni
minun ti le a ka thiana chuan no me kanon man mo dewa kan ha dewa ti pa in zawak lo hian anuya engma po ti ve zai kan rel lo ka thiana chuan minun thut na ya ka mu ve ti ringot hiron soya yum da na tangkhan ka hrialom ka lo ti a i zon ve thawangem minon ti le a ka ngoi vung ka shalo o zonang ai lom ka ti ba nok noka diktak chuan zon ve po ka hre zo vek to kan zinga pakhat chuan kanin pe chuan kan kal mai don em niang hei kan tam thama midang rong kal nga ngai chuang hei nem mole atia kan kal tanta a kan pani chuan in thurwal ni om tak hian a hmalama kan kal ngal chata midang hne na chuan soi hri lo turing kan in tiam ta a in kan thlen nu chuan a hmu dan chu min hril ta heti hian a soi min man iti khan enge niang o tin man mo dewin karon tlana kham kha he langai boxia iom na karon thlen meu chuan i lo let renga i thie mokatia ma se ila thoti ka hria ka lom lutuk ka kawa ka soi vak lai che khan kan chaka tang khan chir diakin minom vom thota ka hoi chawa te i lo ni renga min lo nui vurvura ka lau lutuk namak ka ti boxi nang lai har thei boxi lo ka soi vak chea ka han en le chuan lo om to lowa ka hlau zia chu tin min hrilani ka thian chhar thar ne na kan hun ton ma sak ber chu adu om lo kher mai anuwa mi ka tanga ka hrial le danin kha mei chia kan zon midang in arwang an hmu laia thla kan lo hmu bik tak kha kan no pan lai kan kho then om primary school kan kalpui ve thin no pan at laia ngai to toy taka kan lo fiam nom na deuh thin kha lo nia apa na awanga khodang an in son nuwa kumkal ta maya anu ne na kan kho then oma bok ron let le an lo ni chung te hriat lowa lo chhuah bo le daya chin thina wangin ama pon an lo boi zeu to ni ome